Nerve damdawi tia kan hriat lar tak mai tun hma atanga damdawi lar Neurobian Fort chungchang hi ah kan sawi ang a, ah engte nge ah Neurobian Fort ah hian awm tih te chuan khang te khan engtin nge hna an thawh tih te sawi ila. Ah comment na lamah te pawh hianin ah Neurobian te Neurobian Fort te lo ela tiin ah ka chhang fo a, hei a chhan chu ah a damdawi hi a to lo a, a to lo bakah enge hna thawk tha a effective bawk a chuan Neurobian Fort hi ah damdawi chi hrang hrang awm kawp a ni a engte nge a thil pai kan tih chuan ah vitamin B one thiamine hei hi ah mononitrate hei hi ten milligram a pai a thiamine chungchang hi video te pawh ka lo siam tawh a chuan vitamin B two riboflavin hi ten milligram a pai a chuan vitamin B three nicotinamide an tih eng hi 45 milligram a pai a pantothenic acid hei hi ah calcium pantothenate ang te vitamin B five an tih ang ang hianin 50 milligram a pai bawk a chuan vitamin B six pyridoxine hydrochloride hi 3 milligram a pai a chuan vitamin B 12 mi cyanocobalamin methylcobalamin an ti bawk a hei hemi chungchang hi ah video te pawh ka lo dah tawh bawk a khatiang a duh tan chuan tiang te pawh kha a en let thei ang a khatiang hrang hrang te khan an hnathawh dan an nei vek a tin a hnathawh dan te tiang an sawi dawn hianin hemi medical terms hi Mizo tawnga kan neih loh te leh Mizo tawnga han hrilhfiah harsa ve deuh deuh te hi a awm a, a theih eng angin sawi ila. Vitamin B one thiamine kan tih chu hemi carbohydrates kan tih kan thil ei, kan chaw ei, kan buhfai ei te heng te hi chakna ah a siam a. Chuanin hemi kan nerve te tha taka hna thawh theih nan ten hemi nerve ina hriatna tha zam ina signal a pek chhuah that theih nan ten kha khan a pui bawk a chuan antioxidant angin hna a thawk bawk a chuan thiamine chungchang hi tlem an sawi belh lawk ila ah zu in nasa te hianin hemi thiamine tlak chhamna hi an nei duh hle a thiamine an tlak chham chuanin hemi thluak te pawh hi a buai a an aa deuh mup thin hei kan hriang a khatiangah khanin ah Mi thenkhat phei chuanin ah zu in mi eng nge a ngawl vei ti mai ang aw hetiang te chuanin thai min hi an ei ngei ngei tur a ni doctor pawn an chawh ngei ngei tur a ni doctor in an chawh loh chuanin kha kha ah sual a ni an ti hial a ni chuvang chuan vitamin B one hi tlak chham hi a hlauhawm a ei ngei ngei kha mamawh tan chuan a ngai a ni vitamin B two riboflavin hi ah chi hnih Coenzyme chi hnih angin a awm a, flavin mononucleotide leh flavin adenine dinucleotide angin. Hei hianin chakna a siam a, hemi cell ina chakna a pek chhuah te hi a pui a. Chuanin taksa dang, vitamin dang te pawh kha eng nge an active form hna an thawh theih nan khanin vitamin dang te pawh kha a va tanpui bawk a ni. Chuan B12, vitamin B2 hi chu hei kam sir pan angah te pawh hianin an hmang ve thin. Chuanin hemi kan cell hrim hrim ina ah an than theih nan ten hna an thawh theih nan ten a insiam that nan ten tiang khan a pui bawk a ni. Vitamin B3 hei hi nicotinamide, niacin an ti bawk a. Hei hianin ah NAD leh NADP an tih hei hi coenzyme pawimawh deuh mai a nia hemi taksa chakna leh kan cell insiam that nan ten tiangah khan a pawimawh a chuan DNA kan tih a hei mihring chi tiang insiam nan te chuan cell kan taksa timur ina ah eng nge hriatna tha zam kal tlanga signal a pek chhuah te kha a pui a chuan vun hriselna atan te nerve hriatna tha zam chak zelna atan te kha a tha a chuanin hemi oxidative stress kan tih mai ah ah natna benvawn kan neih theihna chance te pawh kha a ti tlem thei bawk a ni chuan pantothenic acid an tih a hei vitamin B five hei hi calcium pantothenate angin a awm a hei hi coenzyme A an tih ang pakhat a part pakhat hi ni a chuanin hemi tan kan taksa a thau ti mai ang thau tha chi fatty acid ah siam te kha pui a chuanin hemi kan. Thil ei atanga carbohydrates kan ei te, protein kan ei te kha kan taksa ina a mamawh dan tura a zo siam chhuah theihna khan vitamin B5 pantothenic pantothenic acid hi tangkai a. Chuanin neurotransmitter kan tih a nerve te thluak leh kan nerve inkara ka tih anga lo ah buaipuitu ti mai ang aw acetylcholine a tih ang te kha khatiang siam chhuah te kha a pui bawk a. Chuan a pangaiah chuanin ah cell hriselna tan te tiang khanin vitamin B5 hi tangkai a. Chuan vitamin B6 hei pyridoxine an ti a, hei hi amino acid kan hria ang hei protein siamtu hi hemi siam chhuah te hi a pui a. Tichuanin ah amino acid hrang hrang ah eng nge a insiam taksa tana tangkai theih nan tan khan a pui a. Chuan neurotransmitter siam chhuah a pui bawk a hei serotonin te dopamine te. Hei hianin nerve hnathawh te kha pui a, kan mood te pawh kha siam tha a. Entir nan miin serotonin te leh dopamine te a tlak cham chuanin amah kha ngui a nguai a, a ngui a, depression te pawh an nei thin a ni. Dopamine te pawh hi hei ah kan hlim te hian kan dopamine level te hi a lo sang thin a ni. Chuanin hei damdawi kan tih mai drugs kan tih te ruihhlo ang chi entir nan meth an tih ang chi te hianin taksa ah dopamine kha ti sang vak mai a kha khanin hlimna lem euphoria an tia sap tawng chuan tiang kha a siam a. Ah reilo te chhung kha an hlim em em mai a lungngaih te pawh an nei lo. Amaherawhchu khami side effect kha a hlauhawm em em a ni. Khang kha eng nge natural taka serotonin te leh dopamine siam chhuah leh a hnathawh puihtu kha vitamin B6 hi ni a. Chuanin ah kan vitamin B6 hianin hemi thisena thisen tisentu hemoglobin hemi insiam thuah te insiam chhuah te pui a chuan kan taksa vei him tu khawl ti chak tur pawh a ni tel bawk a ni. Chuan vitamin B12 an tih a hei hi cyanocobalamin an ti a methylcobalamin an ti bawk a hemi chungchang hi video te pawh ka siam tawh ka tih kha. Hei hianin kan nerve Hriatna thazam tuamtu an ti a hemi myelin an ti a hemi siam chhuah te khi a pui a tichuan nerve te pawh a lo chhe thei tiangah te khanin a lo inhliam palh thei khatianga ah nerve chhe tawh tih dam leh te kha a pui a chuan tha taka nerve in a hna a thawh theih nan te khan a pui a chuan vitamin B 12 hianin hemi thisen siam chhuah hi a pui a chuanin hemi kan D_N_A a chi lampang kaihhnawih maw inthlahchhawn lampang kaihhnawih khatiang siam chhuah te leh amino acid siam chhuah te fatty acid taksa in a hman tangkai theih nan te khanin vitamin B 12 hi tangkai a hang chi hrang hrang te kha ah neurobian fort hnathawh a ni a. A tlangpui tuin hemi vitamin B group hianin nerve tan hian a tha tlangpui a, hei vang hian nia neurobian te hi hemi hei taksa kut leh ke hit mu chuah chuah ah nge kut leh ke hit chak lo te maw khatiang tan khan a tha a, hei peripheral neuropathy kan tih tan te hianin. Chuanin vitamin B1 hianin nerve hemi nerve timur nerve cell an tih tan khanin chakna a pe a. Chuan B6 hianin hemi nerve hriatna thazamin a signal a pek chhuah te kha a pui a. Chuan vitamin B12 hian chuanin hemi kan nerve ah cell insiam that leh te kha a puih bawk a. Tichuan hei bakah hian kan taksa inna thau te, protein te, carbohydrates te tha taka taksa tana hman tangkai theih nan khanin ah Neurobian Forte hian a puih bawk a ni. Chuan Neurobian Forte pawh hianin side effect te pawh hi tlem azawng chu a nei ve a. Puitling tan hianin a tlangpui thuin ni khatah mum khat hi a tawk a, amaherawh chu taksa ina a mamawh dan a zirin ni khatah mum hnih te pawh a ei thei a, amaherawh chu ni khatah mum hnih kha chu rei deuh kha ei kha chu tha chuang lo vang a, chuan chaw ei khamah emaw chaw ei hmaah emaw tiang khanin a ei theih ve ve a, ah vitamin B group te a nih avang hianin hemi tuiah a zawp a, zunah hian a kal ral leh avang hianin side effect pawh hi a tam em em lo a, side effect a nei ve chuan hemi pum nuam lo ang te, kaw tha lo luna tiang a taksa in a huat chuanin ah vun thak khang te pawh kha. a siam ve thei a, nasa erawh a ni lo a ni. Tin, vitamin B6 hi ei nasat lutuk nge dawt sang lutuk ang a ni a anga ei a, ei chuan a mi nerve tha lo ang chiah kut leh ke hit mu sa ah mu chhuah chhuah te pawh kha a siam ve leh daih thei ke kal harsatna te. Amaherawhchu khatiang tur khawp chuan ei tam tam tak ei a ngai. Chuanin emi thin tan te pawh hian ei tam chuanin a tha lo ve bawk a. Chuan mi ina a allergies a huat chuanin ei fimkhur a ngai ang a. Chuan lung thin tha lo en nan thin ro kan tih cirrhosis nei te tan chuanin ei tam loh a dose aia tam ei kha a pawi thei bawk a. Chuan pumpui ulcer nasa tan a ti zual ve thei bawk a.